Defni chuan chang to talo hian a chua santa zoka heti hun lai tho hian ruwa surna satak noya emir hananaw te chuan selima chu motora tang hian potchuakin kongpuya chuan da in an soi sakrun ta shepa selimala aban ahnung lama an phuar tla dawang chuan engma ti thei heklo a hel tuar tuk maya an du to ka an khoi nu chuan selima chu motora chuan lu sanin an tlan le tangal da ya chuti lai chuan sei ta po chuan defni chu kara hian lo phurin a ina thla ho tuma ngoi ringa chuang dunin anin mel le zeu thina defni chuan a phone ken lai chu thlek pa hian amir hana thil soi te chu angai toileta thutluk na engtin nge ka siam ta kang le ti in a in ngai to boy le ti chuan beri sa in chu thlengin alu cha tia chuan beri sa chu a ko ngal mul mala in hnuai lama mu tak lova chuan in chung lama chuan atlan chhole ngal ma se aruma po chuan mu tura ombok silo aril ru ha tak set to a phone phor thuain bia ka tum le ta ngala ma se atlang the bok silo khuma thunokin khoyangi umta kang le tin amit tuet la pur to warehouse ni om taka hian beri sa chu amit le mai tom sakin thutlenga hian an lo phor beta defni pon thutluk na siam turin hunanga to lo ti sha in a in ni thin selimate ina chona hankal ta topa pimush gani chuan alu lo tom le burin defni mu chuan makti hle in tunang huna engei lo ti don atunu leilai chunga thil thalawa thlenga mi ti in lo zot vevat defni ero chuan chutiang engma omlo selima muturin kalo kala leila in aputea amu achak thuta ti in to tlema phole ta topa chuta pimus gani chuan diktak chuan nizana lo homi alawa ti in lo chang vele thwai chu vele khoyangi omangle hetiang yan alo ho lo thina mi ti in defni chuan zot le pimus gani chuan a omna ka shibik lo ti in nin mel sa thiana chang ta zoka emir hana chu peris an shena huna chuan hankalin ngei omza thian nizani mu tha em ngatinge khatia min en ringa a hanti vela beri sa chuan a mui to na phena chuan enge mo soe tum emir hana chuan a mui tom na tep chu phel sak ve mai in beri sa chuan defni khoyange tina zot ngal emir hana ero chuan ake phwarna phel sak pa hian kanu pui chungchang moi soi defni ti chuan ko lo sham ro ka shat pol thina a hanti le deuh nge ya beri sa pon thudi ka shata ti shathiamin khoyange achunga enge iti tina lo zot vin that chu vele emir hana chuan room zata mel chung hian keima in zo na ka zot na sang che doctor ti in anung lama akut phwar chu na zata el sa pa hian he kut hian ni lom ni kanu pui khoi tin he ikut tang hian ni lom ni kanu pui khoi tina zot beri san na til tuk chu lan chwa tir du si lo yan asen tron ani deu ber beri sa kut phwar na apel nu chuan emir hana chuan mai chana nai takamel ran chung hian he imi hian mo kanu pui chu ilo mel thin tin beri sa luwa chuan alu hian avat tau ta chor maya beri sa in ring box si lo chu chhuat chara atlu sop top mai emir hana bok chuan email kha kan thak danglam ve turani ti in beri sa chu ding tur chilin beri sa tho chwa chuan emir hana maya avat next sia ti chuan an pani chuan anin swal tangal chiam beri sa chu chan che zo ga tangin emir hana chuan min ente doctor mun takhan min ente ithil ti chuan min thong hle maya ke po hian thil that tak surprise tur chikan nei lom i mangai em nen in la in puthoyang ilo ngak don nia ti na shilta hun liam to lo langin basement da me che pakhat ni kho shilawa om khalo langin he me cha hi aming chu shewali ni in bari sanaw khane emir hal ne chuan kara hian an lo chuang du na in ngai zong an ang khup mai chunu chuan zanra in nei chhuana chuang ka kal ve du anya tin abula thu emir hana chu shil emir hana ero chuan kan soivek to kha astray ma chon chu itu takme mo ti in lo zot ve chu vele sevale chuan emir hana bana von sakpa hian ka tuar thei to lo ke chuan kap mangai tak che ma se nangma hian eng ang che in nge ka poimo ve ti in a zot let emir hana ero chuan khate ang khan topro apa ka theilo tin lo chang sam et emir hana chanda na zon alung oi lo de nge ka u beri sange pon in company a thu soina hun aro nei dona ke ro heti ba khian din mun ka chang thei box si lo ti in alo chang
emir han ai ro chuan a chang to lo karatlan chungkwa de chuan tuk thuan an lo e ne hiri le pi hazan de chuan emir han a pai duk chun mu ma se a chanan zot ngam bok si lo no pangti taka leila chuan apa I mai ka tingi ana em ti ina lo zota emir han a chuan nalawe boite ka ngai to om lo ti ina lo chang ve mai boka chuti la chuan defni local chu leila chuan alo mu phur cha thian alo ko wat midang te po lo hei chuak ngalin emir han a chuan defni iwa tai ve ti ina lo zota defni po chuan dokan pan nei pa hian katipal ti na chang thoya a thutur chuan emir han mai duk chu mu ve che in a chana zot wat leilai chuan mi pakhat nen anin ti boya ti na lo chang via defni ro chuan zot chiangam che to lo ma se makati mel leya chuti lai chuan ni hi ri chuan berizan mu che tumi na lo kala ti ina shilvia ma se beriza ming lamri ka ni chuan defni chuan angai ven ngal le maya emir han chuan tinge suyem ti in alo zot leta pi hazan de chuan beriza nena ani biak dan ti chu lo chil ve nga zung zunga emir han po chuan chuna ka be mayang chu vele defni chuan pu emir han iman huna kan in belok manangem ti in alo zot emir han ai ro chuan ki turpoi mo ka nei ti a changin midang nena chuan voina meeting ka ko dona kanau in laughing takha shemna pe ka ngai thil ti swal tu chuan shemna amungei turani ati tamya ti chuan ka kalangai ti in a thau chok ta ngala defni chuan emir han chok tur chu chuin kan in bek lo ko ngai ti na shila emir han chu lalung oi bik lovin kan sevek to ti a shethiam tura shilin kalme tuma mase defni chuan akuta lo von sak emir han po tuira le ta si in ponlama tiamit mein an in zui chok ta ngala defni chuan ente ithil soika ngun takin ka ngai to a min ngai dam theina turai chuan eng po ni turen ka in huam ti in aril ru po ni cha lo chu a shil ta tupa emir hanala chuan chutyang mai na ol samdon lo asra ti na shilve defni chuan ka shalom ma se ka tiama che eng po ti ka huam nangle ka fanu tel lo chuan ko theilo ti in akhongai na chu angen der ta topa emir hana chuan oi lo ta khian alo noi khum vela ma se defni chuan abana von sakpa hian silim hi khuyangi tina zot ta dai emir hana chuan aron ho che pangti in lungai lo tu hian a shilvea defni chuan hlauthon mel ta khian achunga engma thleng lo ti ro tina zot le emir hana chuan alu lo thengin doctor kha ingai to ve lawem ni tina zot defni ro chuan diktak chuan ka mu thei don to lo ti shil tumin nimin kana ina ka vakala ma se alo lova engma ti inei lo ti ro ti ina zot le a emir hana chuan ngatinge inga even viawa ti ina lo zot let vele defni chuan ba nya hian katipal achan chu kan pani in nuntar kan chan tun dona thil thalo chu nong chon vek ka du'a ti in a shil ta zana emir hana ero chuan leilai hi ama ang tho khan thatakin enkol tumla midangin an she chuak tur che ni lo nakina kana soile zok don ya ti she nakal santa beri san phuarna huna chuan mi papakha thiana veng tarenga chuti lai chuan motor hi alo tlan luta box pani hi aron phur chutia an lak thlak lai chuan mi papakha jok chuan kan phim khurangai nia box hi kan ti chat pal chuan una pa saitan min thadu hialang tina shil ti chuan box chu apan hi chuan phim khur takhian an la thata a beri sapo chuan ti the nei bi kheklo alo clear reng topa serhana chu an company a chuan han kala emir hanan anawa mu vele chuan ato pa chuan kanau du tak po alo lang ta e kan long khak ring chelom ti introtur hian a shil zui zata serhana chut fel no chuan emir hana bok chuan kan company share nei tu te po heta an kim veka ma se nangiroi lo chu wangin sha thiam the mai ani lo tia shilin midang ve te hena chuan kanau ai in zawai chunga ngai dam kadil pasa e a han ti do a chu vele serhana chuan ka emergency meeting I kau thut chan hi ka shet heyam ti in zam ang reng ta khiana han zo ta tuk maya chuta emir hana chuan tuna hian capital sang me ka I share chang chu chuan million za sumsari panga chuang I pe ka ngai ve do na I pe du lo mo pe thei lo ni chuan I u ka nin angin I share chu ka le sak mai don chenia ma se nang chuan company a chani nei ve to lawang ti na shil ta sek meldai chuan ama lo nga reng tu sei ta lampan hian phur ta khian han kala sai da bula chuan han chunga sai da chuan I sei du chu sei zung zung ngal meila kaman mo dewa ti na shil meldai chuan ngatinge hetia ngai tak thu ta
keima mildai tho kho ka ni sin ti in ka chan sia zia te po i mu ve ve ka min lai nat mi alo mi ti in han zol te ta sei te ro chon mil po mil thadu ha lo chuta sei te chon i pasal ne na khatiang ro man in nei ma khan ngun ta ka ngai to chiang ma sa tur in ni sin ti na shil tamai chu trong kama sha chon emir hanabula sei vek tu chu sei ta ani ti sha thiam halin thinrim ta ka ding chwakin min phatsan mo eting ge min phatsan the ti in ril ron na ta khan zot sei ta po lo ding chwa ve halin atok hadam ro kat na ni a kapu emir hanan ti tura min ti angin ka ti mai ani ti na changlet ve ta mya mel dai ril runa chon ami tue dang zo lo ka hwa che ti in a shil sei ta po chon min lo kol to lo la min lo ti bai to su ti shilin anin chen ta a midang kalyam no lok chuan sir hana chuan hetiang hi thil hi ti su pathian mingin ka nge na che ti in a u chu za ngai tur hian adil tok tok emir hana ero chuan ngai dama tum lo mel le sir hana bok chuan khati hun lai khan ka ril ru boy ema ka thil ti po kha ka sha chiang lawani ti in ngai dama dil non le emir hana ero chuan iril ru boy wangani lo in ne wangani inau pan lai tang rengin ibul na ya omin ka veng him rang thin sia lo wi la chuan ni khat pui dam zo lawang chu tiang thawin ina po ka ven rang inga ya khoya po ven him rang ingai chu ti chung chuan khatiang kha ka chungai tinga mania min za na chete ei poi nei lo mi kha me chia ro man na vi kha ni tin a hau chun zom zela ser hana in thiam lo ru tuk chuan ka u ati man trok emir hana chuan u naw kan ni to lo tu na tang chuan ike in din i tum to ang ka tel lo khan in tianga thui nge i kal thei kan enang te shidin lung oi lo ta khana chu asana chutia mang ang ta ka thutta chan a phone chu ri in anu lo ni pi hazan de chuan kan in mo ngai thil shil tu cha ka nei ti in lo shil ser hana chuan ka u in shange alo ti ve a anui ro chuan a shelawang lo in pe ro ti na shil ta zo ka selima chu chau mel tak le in hliam na sa tak khian an ina chuan awa thleng lola anu chuan alo mu ve le a chan lo zot ngai mol mol silim ero chuan sofa chutha dam pa hian ka tha chol hadam ka mom ani mai ti zong hian a chang anu mang ang chuan hetia chu thalo dam du ina kal mayang ti in a shila silim ero chuan tho cho pa hian angai khirlo ka ruma ka bakalange ti in a room lam pan chon kal san ta zoka sir hana le anu po mun khata hian an lo in mo sir hana chuan meeting chung chang kha ishe ve em tin zoda pi hazan de chuan sir hana ril rumang ang chu she thiamin ke po hi karil ru a shi om ve thawania ti in a shila chuta sir hana chuan ka u hian sum nei me alova om tir min tumani hi ti in aril ru ha mel tak zet chu vele pi hazan de po chuan inge be sei faka no mana pek cha i be sei em ni ka fa pa khang zong zong khat tunge thuron che engtin ge iti thei zo chung kwa kan ni hi ti in a fa pa ngai to em chuan azil hawa sir hana po chuan tuna chuan chung kwa kan ni ti she ve to mo khang hum lai khan kabul na yo ma hli nem ka u chau khai ngai sak thina sin ka u tan chau khan nu in chin ati ve ta mya pi hazan de ngai dan dilaw chuan ngoi tur hian a shil ma se sir hana chuan ril ru na tak hian tunge thudik chu i sha du tlat lo karatan tamping te hi chu ka u le nang ma ta chawalom ati ve ta mya nu chapo ve tak hazan de chuan khatiang kha min bere leng su ka ngai to awang che in mutur che in ka local wang wang ania he mei chela ka tang hian in thiar fi hi mang ati chemek che ni in thiar fi hi mangai atir te tang khan pui khang lovin na kha thok sok ta la hetiang hi thleng lo tur ti in sei zom zela ser hana po tapurin ingtin nge ka ti ta kang ka thil ti wang khan ka in thiam the thlo ot lo ti in shil ta top pi hazan dei bok chuan ipa bo rang thu tang khan thutluk na hi emir hana fekena siama chu wangin angai dam theinan che atu soye piang pomla a in beng dai hun nga topani mai keiman abang chu ka ti ve ang ti na shila pi hazan dei bok chuan lo ho lei du chuan inupui meldai hi chen turani khame che kha tuman kan pu pe to lo chuan karaslan chung ko fa padik tak ni to ang ngun takin ngai to la thutluk na sia mang je ti na pa chu kal san ta phota dev ni chuan me che chunga khan enge thling zel le ti sha tumin emir han office a chon han lut le a ma se motor hon ri sha chuan chokal ma chuan kal te zokin bollo la pai hun lo chu chuan lama man tumin pon lama chuan kai chok ta sewa sai tele security dang in biak chu aru khen angai ka a sai ta chuan engma phur tur om to lo han kal to ro tin kan mi khwal kha in lo in kol thadon ya ti in cha ta ngala dev ni chuan an tlan liam chu en rangin beri sa chu an sheng ngei ti aring ta mya mai beri sa veng tu emir hana naw te thil ei tur an chuan lan chuan
thut na chang chuan tho chuakin apir phei ta tak tawa ti chuan thirlo oma chuan akutan phorna hri chu ti cha tumiana beita a wa nei thau takin a chat ta hlo pimus kani chuan afapa in hliam na sataka khoma mureng chu va pan nain I thazelem ti in zota selima po chuan a that thu in a chang ve mai boka pimus kani pok chuan het yang thil ti tu him in shiri tum bok si lo tu in zinga ompui nula devni karon kala ama wang kha emni hete I om ti na zota silim mai ro chuan kanu chu tiang thu loi lo soi su khongai min chwa san jok te chol hadam ka du ti na shil tu zoka afapa in thu dik eng ma shil du tak lawa chuan lung oi lo tak hian mus kani po chu chuak ve maya anu kal no lok chon a phone chu charchina u chu call ta ngala devni po chuan siliman alo call ti mu chuan leila chu kalo le thoyang te shi na kal son ta ngala devni chuan biak chi ka tum na salutu atlang the silawa emir hanan ichunga engemo ti anei ti ro ti na so zung zung silimai ro chuan a u chu hlau thong lu tu kang ti hlawin ka thalom ke chu beri se ro pu zo lo ti na chang chuta devni chuan ka sha ke pon biak ka tumo ka bitlang thelo nimina po aina kan kala a umbuk si lo ka chwa thei lo chuan ka zung leang he emir hana hian a khung bo ni nge yang ti na silvia devni bok chuan silim beri sahi min zun pui sham ro ti na nge na silima po chuan ka u ka zia de phodang khami ten omau kan min khoina dewa naktuk zinga chuan ka thei mayang ka u engtin nge ma kan lak ta kang ti na zo zum ngala devni ro chuan emir hana game top trip to arwa man angin kan omzel phodangai ti na cha ta zoka warehouse ma ve thung chon security pani chwalanin beri sa chuan a ke tron chu pelin security pakha zo in ring lo la chu ava beita thuta ni khoshelwa omnu chuan a jacket chu hak dirin an phorna thu thenga chuan phor bitin a mui chu tape chuan a tom ve ta ngala ti chuan wa nei thlau takin chulai mun chu chu san thei ta hlawa security pani te chuan na motor nunga chuan lonin chumi te la chuan lo man lo lovin anin khal chho ve ta mai boka devni chu beri se ina chuan a bung ro la turin han kal le a beri sanen an sul nu te chungai to le tin alung che tak zet wase an vaya nun chan himnan emir hanabula aku sak photangai se ti chuan abung ro kengin karaslan in lam panjana kalta a beri sapo a chuan ruk na motorin khochu ma thleng to ti sha chuan a biruk na atang chuan chuak ngal thuain chawin a hliam na sate ma se anun chan himnan man mu chatian atlan chengal ta a emir hana chu in ngai to boy takhian huana hian alo thu a devni abung ro ne na lo chu ka mu chuan a thut na atanga tho chuak ngalin alo en renga ti chuan devni chu ikal na tur soi me alwin khoya nge ikal ti in lung oilom mel tak khian alo zota devni zon thiam tak khian beri se ina ka bung ro la turin ka han kala so ina ka khosak to don lo wang chuan ka bung ro a om vere ka tun ka shelo ani ti in kan ina nge ka lo let le ka om na tu dik taka te so in emir hana kut chu wa won sakin ita chau kani ka pangai zia che hi kalun ti le don lom ti ina shil dom ta ngala emir hana ro chuan akut won na la sun pa hian kan sei to ka ol sam don lo ti ina shil non le a devni ro chuan ka shalom ka sam thale don lom ti a lo chan chuan emir hana chuan min lo zui te shilin office a chuan an in zui thla ta ngala emir hana chuan ka fanu le ke hi min ngai to na nei mi ala vinikal bova email le o yali tha box si ti in a han shil pasata phota devni chuan ka shalom ka in sir le bok ti in chang ve maya tuta emir hana chuan duat mail taka anupui mangai em mai sul pa hian entika emo chuan ka ngai dam thei mai ang che ma se min fiam kwal vel mai ni a shat na ka nei tak si ti na lo soi ve le a chu ve le devni chuan ka fiam kwal lo che intilovin ko om thei lawa chu wangin ibul na ya ko saturen ka lo le le zo ka ni hi ka thil ti sol wang kan ka in sirin ke pun ka torna sa ve thawasin min ring shamro ti in thiam takyan ilema chang zel ta topa atong kama wang chuan emir hana po nem ve le ta devin ani chuan khapa beri saming kha ilam ri to tur ni lo ti ashedin a phone pati kol lai chu petur hian han shil mala devni po chuan phorin a be ve mai boka ti chuan emir hana bok chuan phone kol to lovanga ini chwa san tur ni bok lo tin tuma ibe tur ni lo kaluma oi tak tak ma chuan ka thu a koi ngil ni zom tur ani ti na shil ta zela devni po chuan sha thia mel tak hian ngoi rengin a soidan ang chuwa a zom topa anim bel zon nuwa devni chuak tur chu emir hana chuan miri po hian astrai ini ti a sheto a alaka ifim khurdonia ti in cha ta zewa devni po chuan a sha thiam ti lan tir na lo bu ve maya
Emir hana office atang aswa chuan miri nen chuan an in tok miri nena chuan kan in bek lu ka ngai ti in shil engchung changa chuan moti in miri chuan alo ngai poimo lo hle a mase devni chuan a room lama chuan no lu ti na khar ta mala miri mang ang chuan engi ti tak hi ti in kong ka hong tur chuan a shila chuta devni chuan lungoi phutla ka thu soi tur hingun takin ngai thero asra ikani ti sheto ti ka sha ti na han shil ma saphota miri po chuan phaboi bik lovin ani enge kala ka ibe se ti na zotlet devni chuan ngun takin ngai to chiang la ka du hei ina kalo tho tir phata changa min huan dan zong zong po ka shivek khang irwa panda chan po kha ka pasal emir hana ipanga iwangani a han ti chuan miri chu alo phave na sale mase devni chuan ente ditmun la taka I me kania ishad lo top tu shad inei tat emir hana hi mi la takani a irin phak ba ka la omani ven him ka du wang che shil che kani ka din muni ente che he isong to chin pa wang hian ka pel na ne ka o te hial ka thlak pa hi chu wangin in veng film kurla hunrem changin nei vele he ina chang hian tlan ba wang che ti na shil ta veka miri po chuan makati mel ker mai ngoi reng hian ading ta top chuan kil haulai chuan nihrin a phone na mel le zau thin chu chathiamin emir hana chuan a chana lo zot vat nihri chuan ril ruwa mel tak hian nilengin beri sabia ka tumto atlang theilawa ti ina shila emir hana iro chuan hadam takhan umzogro ngai tolo tukdo su itan mi chani rawanya nge tin changsam deu eta nihri chuan engi soi omzia tinge chu te soi tak ti na lo zot ve chuta emir hana chuan kha doktor khan a phul lo che ti ina shillia u trong kam chapo tak chu ngai thlak ma ti lo deu nge heta soi chi po ni lo ka u ti ina shil ve ta mia emir hana pon iti dan dan le ti ina ngoi ve ta mai boka le chu apar to van chuan devni chuan ruma shwai chawa tuma emir hana chuan le ya muthil nuwa ka ruma ron kalang che ti na shil devni po chuan te re mai ti na lo chang let ve a devni te chau nu lok chuan mi ri ron kalin bi hazan de bi hafi zai te huana mi thing pui fetui de ka ron thlenga invite in turin kalau siam don che emni ti ina lo zota bi hazan de le ne hi ri chuan an tu thu ina lo changa emir hana ro chuan ke chuan ka du lo ve ti ina lo chang thunga chauka miri in thingpui siam lai chuan devni chu tui in tur hian ron kal devni e tui in tum hoi chuak chuan thingpu kara beri chalo hoi chu mu a ano ken lai a thauke try kaloti faili angti a miri chu shirin pon lama pan na ngala beri sanen in mu chuan anin pom ngal vong devni chuan angai tua thu te shilin a tha em ti te chu zot ngal zunga beri sapon a thathu in a chang devni chuan keima wangin hetiang hi ton pa a athil ti awang kan shemna mutla gani mase ikal watanga yania chuti ro chuan athat mayang che ti in kal san photur hiana shil ta zoka beri se ro chuan ka poisa lo thudi ka shato boxi ruam pon ta kan nei ngai ven him che ka du tin angai tua thu chu shila min ngai tua su chunga chuan engma tilawang mase hete kan in mu reng chuan athat du hialang che ti in beri sa chu shil non dia beri se ro chuan ka ban san don lo che hemi hla emir hana hi kan ti siat ve ka ngai te suin devnikal santur chu emir hana hi arwa manna a hlo tin angin kan ngai tir phota ngai ania ti na shil tela chutian in biak lai chuan emir hana hi phone khoi chung hian ron phei mase devni le beri sa chu kalson man lovin amulo devni chuan pi hazan de le ne heri thingpui in tun chu lo thira muturin an room laman panamu chuan emir hana ruma chuan thingpui chu choi lut ve in ka du lo hitina in karon keng shim ti in han shila emir hana chuan khuma hian laptop lo khoi mola minti hadam chu itum hle mai mo ti na lo chang ve a devni chuan thingpui chu pek pa hian ati hadam don che lom mase I du lo chuan ka dale mayang ati ta ka chuan ngai ngam bi lovin devni ku ta chang chuan thingpui no chula in lom thu te shilina in tangala a in zon tu chuan emir hana chu khuma changa thau swakin devni tung chon zongin ama nai tak si no ninga devni samchu hui kyan sakin ngai mel taka thlek reng chung hian min ngai ve me alovem ni ti na zot ta hiala devni po chuan ngai ve ti reng mai tia alam hoi pa in a en ngal ve renga chuta emir hana chuan a khabe dot taka dom sakin ka ngai ber chin shedu em ti na zota devni po chuan shathiam mel tak hian alo buk ngata